Awle, zawnna leh chhanna session 27na an lo thleng ta e. Hun engemaw ti chhung chu zawnna leh chhanna ah ah ka rawn lang lo va, engemaw dammawh hritlan avang te a ni a, in mi ngaihna thiamna ka dil a. Tun atang chuan regular deuh zawkin kan ti leh thei tawh turah te pawh i ngai ang. Ah zawhna rawn zawt thin tute leh zawhna leh chhanna uluk tak maia in hun hlu tak seng a lo ngaithla thin tute in zavaiin chibai vek ule. Zawhna pakhatna, Ka pu kum 39 ka nih lai khan fa pakhat ka nei a, tunah hian kum 46 ka ni tawh a, naupai leh theihna chance a awm em? Ah, fa pakhat chauh nei chu khuar thlak khawp mai tiin kan pi hian a rawn sawi a. Nia, thi kan neih theih chhung chu pasal te kan nei a, chi a that bawk chuan tin keimahni lamah harsat na lutuk a awm loh chuan nau kan pai thei tur a ngai ila. Kan nau pai theihna chance hi kum 45 chuan thla khatah 300 vel a la awm a ni. Kan pi pawh hi clinic ah te lo kal ta la, i thisen te, i hormone te kan test anga ultrasound ten kan in en anga enge i a rang lama nau i pai leh theihna turin tan kan la anga Pathian in rem a tih phawt chuan i la pai leh thei tura i beisei ang. Amaherawh chu i kum upa lampang kan nih tawh avang hian kan chet vat vat erawh hi chu a ngai tawh a ni. Zawhna pahnihna, Ka pu ni 13 thla kua khan ka zun leh ka thisen atangin nau ka pai tih hriat a ni a. Ka period hun tur kha ni 14 thla kua a ni a. Tiang chuan ni 23 thla kua khan an han test leh a, a lo negative daih mai a. Tin ultrasound in kan en a, naute kan hmu si lo va. Tiang chuan doctor pawhin thi neihna tur pek min tum a, ei mai hi a pawi em? a ti a, ah doctor in a tha tih kha chuan ih doctor tiang ang kha a tha ka ti a, ih thi neihna tur ih naupai ber a lo negative leh tawh bawk si chuan ah thi neihna tura doctor in a pek che kha ei la tha ka ti khawp mai a, tiang chuanin ei anga thi neihna tur i ei zawh hnu kar khat chhung khan i period tura beisei a ni a, ih damdawi i ei zawh hnu kar khat chhunga i period miah loh chuan i lo la pai chhunzawm zel pal te pawh a ni ve thei bawk a. Engpawh ni ta se urine test te a negative tawh chuan damdawi doctor in a pek che kha ei la tha ka ti khawp mai. Tin tunah khan a tirah nau ka pai a, ka zun ka test a, ka thisen ka test a, positive a, a negative leh ta mai si a tih kha. Khang kha chemical pregnancy te pawh an ti a. A tira naupai test positive amaherawh chu fertilized egg hetah chi kawng atangin an lo phei a, chhulah an han in chhul a an hreuh lut dawn a, mahse duangin chhulah khan chhul bangah a inhreuh lutin a inham tang hlei thei lo a, a tla leh ta mai a. Khatiang ang chi kha naupai test a tira positive, negative kan tih ang ho kha an ni thei a, chemical pregnancy tih te pawn an sawi a ni. Ultrasound ah hmuh tur awm lo a, naupai test na te pawh a lo negative leh ta a. Khatiang kha thil awm thei a ni. Engpawh ni ta se nau i pai thei hrim hrim a, tira positive thei kha a lawmawm tawh hrim hrim a, nakin zelah tha takin tluang takin i pai leh turah i beisei tlat ang. Zawhna pathumna, Ka pu AMH hi eng atan nge an test thin? AMH Anti-Mullerian hormone test kan ti a, hei hi kan test dan tlangpuiah chuan chi bawm a la function tha em tih enna te a ni a, tin chutih rual chuan ih polycystic ovarian syndrome a awm leh awm loh an nei nge nei lo tih zawn nan te pawh kan hmang bawk a ni. Ih hmeichhia upa tak ni tawh ang ta la tah chuan i chi bawm atangin chi chhuak tur a la tam em? Naupai theihna chance te hi ih a la tha em tih han enna ang chi te a ni a, kha kha kan hmanna a ni. Chi bawmah chi a la tam em tih zawnna te, tin polycystic ovarian syndrome i nei em tih zawnna te a ni. Zawhna palina, Ka pu naute thlanga kan pai mek a, ultrasound ah low lying placenta min ti a, a hlauhawm em? Eng harsatna te nge awm palh thei? Low lying placenta tih chu kan hlam kha kan hlam kha ih kan hlam khan ih kan chhul kawngka kha centimeter hnih velin a zuk thleng lo tihna ang vel te a ni kan ti thin a. Hetiangah hian mi thenkhatah chuan thi te pawh a put ve thei a ni. Amaherawhchu thi put miah lovin khatiang khan awm chhoin ah chhul a han thang lian chho zel a tunah thlanga a ni ta a, thlanga chuan tiang tiat vel ni ta se chhul a han thang chho a, kan chhul hnuai lam te pawh a rawn fan chho a khami khanin Kan hlam hniam taka awm a kha a rawn tawlh chhoh pui thin a, tah chuan ih nau nei dawn hunah meuh chuan nang pawh hi i hlam hi awmna tur hmun dik takah ih chhul thang zel khan a rawn hruai chho tura i beisei tlat ang. Thi puh loh chuan a hlawm lo ve. Zawhna pangana, kum 21 ka ni a, kg 80 a rit ka ni a, naupai a har angem? Rih lutuk hian rai harem? A rawn ti a, hei kan pi hi kum 29 nia kg 80 a ni a, ih a rih avang te a thau avang te hian naupai har angem a rawn ti a ni. Engpawh ni ta sela naupai thei tur hian ih mipa chi tha tawk a ngai a, an sawi dan chuan ih Nau kan pai leh pai loah hian 40% chu mipa mawhphurhna a ni a, 40% dang chu hmeichhe mawhphurhna a ni a, a bak 20% chu kan inthawh ṭawm a ni te pawh an ti a ni. Chuvang chuan pasal te nei phawt ta la, tah chuan a then chu sa tha nelh nawlh thei awl taka rai te pawh an awm bawk a ni. Pasal te chi that leh that loh dan a zir te, tin nangmah i hormone imbalance awm leh awm loh dan a zir te pawh khan kawng ro a su viau in ka ring a, pasal chhia tha te han neih vat la tah chuan ih a rem chuan clinic ah te in lo kal vat ang a, rang taka i rai theihna turin then kan la tlang dawn nia. Tin thenkhat phei chu ih sa tha deuh nia inhria chu. An rai pasal an nei hma an neih dawn te hian clinics ah te an lo kal a ah pre marriage counselling kan ti dawn em ni pre conception counselling te kan nei a tah chuan i haw an hormone level a tha em pasal nei ta se eng nge ni nau pai harsatna chhan tur te awm em tih te kan lo zawng lawk thin a ni i duh phawt chuan pasal i neih dawn ah clinics ah i lo kal ang a kan in en dawn nia. Zawhna pangana ka pu nau vui hnih ka chhiat tawh a, ka chhiat hnuhnun zawk hi kar hmasa lawk kha a ni a, thla hnih mi a ni. Ka thyroid a hniam bawk. Tin, torch test min tihsak a, rubella IgG 126 a ni a, cytomegalovirus IgG hi 65 a ni. Ka nau chhiatna chhan hi eng nge ni? Thurawn min pe thei em? A ti a. Hei kan pi hian nau vui hnih a chhiat tawh a, ih kar hmasa lawk khan a chhiat nghe nghe hnuhnung zawk chu thla hnih miin Ih heta a sawi a rawn lang sar em em chu ka ka thyroid a hniam a ni a ti a ni. Thyroid hniamah hian nau hi ih pai a har em em a, tin a then chuan an pai chhun pawh an chhiat thei a ni. Ih hormone imbalance te awm avang khan ih an nau pai chhun pawh an chhiat thei a, tin pum chhungah an naute thi thei a thlakim lo ten an piang thei a, tin ah nau neih hnuah te pawh thi te pawh put vak palh thei a ni. Chuvang chuan thyroid hniam hi enkawl a pawimawh em em a ni. Kan pi pawh hi a thyroid hniam hi tha takin enkawl sela, thyroid hi normal sela a pai leh hmain hei a pawimawh khawpin ka ring a. Tin, torch test, rubella IgG 26 a positive a tih hi chu tun hmain rubella a lo nei tawh a ni tihna a ni deuh mai a helai hi chu rubella infection vawi khat kan nei tawh chuan a tlangpui tuin mi hrisel pangngai chuan ih a awm nawn tawh lem lo a ni. Tin, cytomegalovirus IgG pawh hi 65 a ti a, hei pawh hi tun hma infection awm tawh tihna a nia. Amaherawhchu chu cytomegalovirus hi ah hemi antivirus ih treatment tih pawh hian an thi lem lo a ni an ti. Amaherawh chu eng nge ni pawi khawih loin taksa an awm ta reng thin a ni tih te paw'n an sawi bawk thin a. Eng pawh ni ta sela cytomegalovirus infection pawh tun hmain i lo nei tawh thin ni awm tak a ni a, rubella infection pawh i nei tawh a. I nei tawh tih entir nan IgG kha positive ve ve a ni. Khami te pahnih khan entir nan rubella infection ah hi chuan naute an chhiat kher lem lo thei a. Naute rawn piang chhuakin entir nan ih chawlhkar 12 hma lamah te rubella infection nei ta ang ila khatah khan naute pian sualna hrang hrang mit dik lohna te beng dik lohna te leh heart dik lohna te leh ih intellectual problem khatiang te kha a awm thei a ni. Ih chu chu naupai laiin a ni a amaherawh chu ih Vawi khat infection kan neih tawh chuan kha khan immunity min siam sak a, antibodies a siam a, kan nei nawn ngai lem lo a ni an ti ve bawk a ni mi then. Amaherawhchu cytomegalovirus ang chi te pawh hi heng te pawh hi vawi khat infection khanin ih antibody kha a siam a, amaherawhchu hemi cytomegalovirus ang chiah ho hi taksa ah hian an thi kher lem lo a ni tih te pawn an sawi. Amaherawhchu vawi khat infection tawh a awm tawh chuan problem chu chuti lutuk chuan mi hrisel pangngai chuan a siam lem lo a, umm HIV patient ang chi te emaw immunocompromised patient ang chi ah te emaw chuan problem chu an siam thei e. Engpawh ni ta sela IgG an positive hian tun hma infection awm tawh a ni tih kha a entir a. Nangmah ah hi chuan i thyroid function hi uluk taka en a thyroid hniam kha treat hi a pawimawh in ka ring a ni. Rem i tih chuan emaw tul i tih chuan clinic sa te pawh i lo la kal anga kan la sawi ho dawn nia. Zawhna parukna kum 53 ka ni a kumin January atang khan ka thi hul ta a. Tichuan thana te ka nei nasa khawp mai a, menopause vang a ni thei ngem? E, ni thei tehlul mai. Menopause hnuah hian emaw menopause hma kum li kum nga atang hian harsatna chi hrang hrang lum pup pup te, haihawt thinchhiat, ke sa zan mut theih loh, nupa nun chak lohna te, taksa sil them thum te, ruhna vung vung te, thana i sawi ang te pawh hi thil awm thei vek a ni. I duh phawt chuan clinics ah te lo kal ta la kan in en anga tar lohna damdawi te a tul dan a zirin kan in pe dawn nia i thana te pawh hi engtin nge kan tih ang keimahni lampang enkawl tur chi nge physiotherapy lam enkawl tur chi tih te kan sawi ho dawn nia clinics ah i remchan veleh i lo la kal dawn nia zawhna pasarihna ka pu ah tarharna hmai chuar reh hmai chuar rehna i tih kha khawiah nge eh kan lei ang damdawi dawr tinah thian a awm em a rawn ti a hei ani pawh hi ah menopausal syndrome post menopausal syndrome enkawlna HRT damdawi chungchang kan pi hian a rawn zawt a ni a kan tih thin danah chuan eh keimahni hian kan kawla tin damdawi dawrah te pawh a awm bawk a amaherawhchu HRT ei tur hian ih kan in exam phawt a ei thei tur kan ni em ei lohna chhan tur te awm em lo ei dawn ta ila eng ang chi nge keimahni economy na phak ih kan sum leh pai dinhmun in eng ang chi hi nge ih a phak tawk ang tih te kan in en hmasa phawt thin a chuvang chuan ih i remchan phawt chuan clinic ah te ilo kal anga kan in exam anga chutah chuan tarharna damdawi a vun chuar lohna damdawi te eh a remchan angin kan in pe dawn a ni mahse nangmah exam phawt a ah hetiang lampang ei thei tur chi a ni em tih te ah hriat chian phawt a ngai a ni clinic ah i hman veleh i lo kal dawn nia zawhna pariatna ka pu ka zawhna hi min lo chhan sak hram teh khai hei ka period ni ngaiin ah ka miss a chuan September ah. Ni 17 khan Bitide CG 36 a ni a, doctor in HCG 5000 IU in min chiu a. Chuan September ni 22 khan Bitide CG kan test leh a, 117 a ni a. Hei hi a normal reng em? Kum hnih leh chanve hnua naupai kan ni a, hei kan pi hi Doctor hnenah te kal a, a doctor in uluk takin a enkawl a, beta HCG test te an ti a, tin naupai tin hriat ve leh tlak lohna turin HCG 5000 IU in a inchiu bawk a ni. Tiang chuan i doctor hnenah khan i kal ang a, uluk takin an in a lo enkawl ang cheng a, tul leh tha tih danin a lo enkawl chho cheng a, tluang takin nau i pai chho tura i beisei phawt ang. I doctor hnenah khan i kal thin anga an in a tih ang ang khan ih in in enkawl dawn ni. Zawhna pakuana ka pu ka period hma ni hnih ni thum ah sex hman hian thi a awm thin a, hei tunlai hi chuan thi put hi a awm tawh lo a pawi em? A hlauhawm em? In entir kher ngai em? Kum 20 ah leh tlem chauh ka ni a rawn ti a. Nia, period hma ni hnih ni thuma sex hmana thi put hi period tur rawn intham lawk thi put a ni thei em em a ni. Chutih rual chuan khatianga a awm fo chuan emaw a remchan phawt chuan in entir te hi chu thil harsa a ni lo tura ngai ila. Hmeichhe tan chuan nupui pasal innei tawh Tan phei lek phei chuan in entir hi a tha ka ti a, kum tin vawi khat in check up a, chhul dawt a hrisel em, chhul a tha em tih han in check kha a tha ka ti a, eh kum 20 ah pel awrh lek ah pel awrh chauh ah cancer ni ta te pawh kan hmu tho a, chuvang chuan inpawl zawt thi put hrim hrim hi chu chhul dawt en chian a tha ka ti a, clinic ah te lo la kal la i hman hmasak ber a, tah chuan i chhul dawt te kan bing a, a normal em a tha em, sex hmana thi put thei hmel ang chi ten a lo lang reng em, nge ni khatiang thi kha ih i thi nei tur i lo awm hmasa lawk ni hnih ni thum hma leka thi awm kha thi nei tur tlem a rawn spot lawk te pawh rawn but thet thet lawk ang chi te pawh lo ni reng thei bawk a ni. Remchang hmasa berah clinic ah i la rawn in check up dawn nia. Chuti ni lova ngaihthih that ngawt zawng chet sual palh te hlauhawm e. Zawhna sawmna ka pu fatir ka pai a, naute thlanga mi ka pai mek a ni. Ka la luak zauh zauh reng a pawi em? A hlauhawm viau em? Min hrilh theih chuan ka lawm khawp ang. A tlangpui thuin naupai lai luak chhuak hi chawlhkar ruk vel atangin a rawn intan a. Tiang chuan chawlhkar 12 thla thum a nih hi chuan a tam zawk hi chuan luak tawh lo a, tlem azawng la luak chho zeuh zeuh hi chu an awm thei bawk a, tin nau nei dawn thleng a luak ta te pawh an awm bawk a. A tam tak hi chuan pum nuam lo, acid peptic disease, gastritis kan tih ang chi thinna ang chi an neih vanga ih khatiang a rawn luak kha an ni thei khawp mai a. Chuvang chuan chawlhkar 13 chung lampangah mi la luak a luak chuan ih Erzol D tih te Rapsia DSR Zorip DSR tih te hi ah ih kan pe thin a ni. Khatah khan luak danna tel tho bawk a, pumna damdawi a ni nghal bawk a. Ih khami nei khan an luak te pawh a rawn ti ziawm fo bawk thin a ni. Tin mi thenkhat tlem te erawh chuan luak danna pangngai kha ka ngeih zawk han tih te pawh chu an awm thei bawk a, chu chu a doctor te nena in inbiak rem dan a zir kha a ni thei. Pum thip vangin luak kha a awm rei thei a, tin luak pangngai naupai luak pangngai han ih awm rei deuh te pawh kha thil theih vek a ni. Chu chu enkawl tu doctor te thu thu a ni e a treatment kha chu. Zawhna 11na ka pu naute hnute pek lai hian hei thauna damdawi ei hi a pawi em a rawn ti a. Naute hnute pek laiin thauna damdawi ei pawh a pawi em? Thauna damdawi han tih mai hian vitamin te hi tha ih chawi te ti tui a, khang kha ni turah an ngai phawt mai la. Naute hnute pek lai hian vitamin te calcium te hi chu ah sorkar hian uadi atangin a sem char char reng a, thauna damdawi an ei reng a ni e tih te pawn a sawi theih awm e. A chhan chu naute in hnute a hnek reng reng hian vitamin te calcium te nitinin min hip chhuah sak reng a, chuvang chuan nu kha nutritional deficiency te a awm palh hlo vangin India ram sorkar hian uadi Anganwadi hi din a, chuta tang chuan damdawi chi hrang hrang vitamin leh calcium te nau nu naute hnute pe lai kha an pe thin a ni. Nei loh chang chu nei mai thei e. Engpawh ni ta se chaw tha dang Chana te, badam te leh daihluah te, thil dang tam tak atta te pawh ni thei ang an sem bawk thin a ni. Khang ho zawng zawng kha min tha tak an ei chuan an taksa hriselin an sa pawh tha ngei ang. Ih naupai laia thauna damdawi ei emaw chaw tha ei hi thil hlauhawm a ni lo ve. Zawhna sawm pahnihna Doctor kum 30 ka ni a, May thla khan nau ka chhiat a, two wheeler chuan vang a ni thei angem? Ni 50 hnuah chauh a positive a, ka test a positive harna chhan hi engvang nge ni ang min hrilh thei em? A rawn ti a, zawhna pahnih. A naupai test kha ni 50 hnuah a positive chauh a, mi a thi nei tawp ber atangin a thi nei tawp ber tum a tan ni atangin a ni tur a ngai ta ila chu chu chawlkar sarih chawlkar sarih leh ni khatah a positive tih nang te pawh a ngai ta ila kha kha khatiang a nih chuan a chi chhuak hi a tlai tihna a ni tur a ngai ta ila. Tiang chuan two wheeler chuan vangin naute hi a tla lo a, naute a that loh vang zawkin ih thi te a putin nau an tla thin a ni. Ih entir nan heti an lo sawi ta ila nu pakhat a lo kal a, ih nau tih tlak a duh em em mai a, eng emaw avanga nau pai ni maithei a ni. Chu nu hnenah chuan Two wheeler in ah hei Aizawl a awm kan ni a, Bawngkawn atangin Kulikawn thleng hi ni khatah vawi nga round ta la ah i naute chu tla mai ang a lo ti ta ila ih a awih miah lo ang ih ah chu doctor pa chu a van ho mai mai em ah enge ni ah two wheeler in vawi nga Kulikawn leh Bawngkawn inkar ah tlanna naute a tlang a ti mai a amah hi chiang lo aniang min ti let ling mai thei a ni chuvang chuanin umm nau tih tlak duh viau te tan chuan two wheeler chuan khan nau a tlak duh loh hmel em em a ni khatiang khan ngaihtuah ta ila two wheeler kan chuan vang hian nau a tla ai mahin kan naute kha tat loh a that loh vangin ih a tla a ni. Tin, two wheeler ah te kan lo chuang hlauh a, han puh mawh tur khan thil a awm tihna te pawh a ni thei awm e. I naupai kha i chi chhuak kha a tlai a, chu bakah i naute that loh vangin ah thi te put a, two wheeler ah i lo chuang palh hlauh a, tiang chuan ah a tla ta a ni ang e tih te pawn a sawi thei e. Two wheeler kha chu a tlakna chhan chu a ni lo turah i ngai ang. Nau i pai leh hunah te emaw i pai hma pawn clinics ah hian lo kal la ka duh khawp mai a, engvangin nge naute hi tlak tih te, engvangin nge nau hi i pai har tih te kan en ang a, ih Pathianin rem a tih chuan rang taka nau i pai leh vat theihna tur te leh a tlak tawh lohna tur leh naute tluang leh tha taka i pai theih tawhna turin tan te kan la dawn nia. Awle khati zawng kha tun tum atan chuan inzawhna ka rawn chhan theih chu an ni ta. In zawhna chhana te nen ka lo kir leh thuai ang. In lo ngaithla leh theuh dawn nia. Awle, ka lawm e.